hello tun tuma chuan behloi na tui takin karon bei don ani karon bei phone suang lo en chho don ya a ho e mei te poino ti mei thema se behloi na bei dik thei mi alo thin amamo a ho mi alo ni pakhat talin kan lo hlok pha ve nan katia kan dale don ani hi lo en le chho don ya in en chal don ya chuanin dan ngai te in tui da ya te thlak le a tel tlem zong chete tak tak tel hi am deuh ngai lo ti chuan chi tui da ya bok chi kan thla le ang sada ka thla le a sada ka thlak lai ta hi kala tel lo deuh man chaw ka te ka hmu mi alo a chuan ajina moto kan tel le ang ajina moto hi mai phal chi ni lo eng kima a do lo tan po te lo thei tho ha ka chu engma problem am lo ti chuanin tui hi a so chho hmain marchapui hi ka thla le a marchapui thlak ma sak hi arim te thiang ve du an ti thina wangin marchapui ka thlak ma sa ti chuanin hei alo chaw bor ta ni rei lo ti chung chu kan so tir bor ang kan so tir chuai ang minute em po ngai lo rei lo te tak tak kan so tir anga ti chuan kan thlak to dang kan thla le ang mau tuai ka thlak tel le dona hi an hna ka thlak mai mau tuai hi ka thlak tel le a chuan mau tuai hian ati tui ve thlat tel lovin mau tuai po nei lo chun thla lo thei ati vek thei tho mau tuai ka thlak a chuan ti hian alo lang ta ni aron so le anga mo mau tuai ka thlak zo khan so le borang so tir le bor don chuan rei lo te a behloi na kan thlak anga amin ani mai don ani video ma salama han itonga pai itonga on te min tia ma se mi zo dik tak ani ti ha kan sei ve reng nge pi le pu po sha sel nu le pa po sha sel ania ka tong muang deuh ani pon a om ve tho ti meyang ti chuan helo so chhuak bora ku rong te khu en ula apo phat mai ni saum tel kha ngai lo reng saum ei du lo tan phei chanin tel man hi du thu sam ani a chan chu bai reng a chuan tel kan man hian a rong duk tur a duk tat turang kha aveng ve ni kan thil thlang ma sak te hi a min ve deuh theinan rei lo te kan chuang le ang an hna chu min ma a chuwang chuanin kan thil thlang ma sak te hi a min that kan du chuanin kan thlak an hna kan thlak ma khanin rei lo te kan ti so ve ang hei a khu te na ron ura ani na tak ten laka har ve a baka phone camera lo tha em bik lo nen khan amaro chu a chiang tho tur anga yang so zo trep thlak thei trep tin ani chu hei so a so dan hi aron pot phu ti chun nge tha em mai ni chuan an hna kan thlak to ang an hna behloi hna kan bei tur kan main bir kha kan thlaka kan thlak zawanga rei lo te a min thuai don ti kha ron ya tia so chholai taka han thlak te hian ngai te hi thave duwa bai siam thin tan chan ma inni ve kheram chu ka hrelo ke ma chan a so chholai taka be han thlak nan bai tur thlak tur han thlak nan sia hian ri ru hi hlim ve veng mai ni an hna te hi ei tama tha hrisel na tan po tha chuwang chuan ei peilo pon ei lui sham kha apoimo ani ber tani chu chok rok chok borang kan chok boranga chuan khu ron so chhuat le tana a chan chu behloi nai amin har lawa a ron so rei lo te ron so chuan a min zui ngal mai don ni hei a rawng te pawh a di khawp mai behloi hna ka sawi tawng khan behloi hna ani kher lo pon bai hrim kan chhuana a rawng duk lo tur atana kan du chuan sawm hi tlangpuiin midang chuan an hmang thin a maro chu sawm ei du lo te kan awm thin awang khan tel hi kan hmang tangkai thung dawn ta ni tel khanin a duk tur te enge a hmel mawi lo tur te kha a veng ve lutuk ani chu maw khu kan thil thlak pawh tui hmel lutuk mau tuai le hmarchapui te a rawng zawng zawng nen in chawih tawk
Oilel pa khuina ur tikhanin hei ahmin khu purun var ka deng som sok soka ka thlak le ahmin don hnai to wangin purun var rim hi atui ve hrim hrim to me chuan thlak hian mo hmarcha te pawh tui em hi chuwang chuan arim ti tui tu tan purun var den som sok kha ka thlak ani chu tichuanin alo hmin dawn ta a kan off hnai dawn ang a khu hianin a rawn ur awang hian a rawng dik takin a lak thei lo a mahse a rawng te a mawiin a tui bawk a hei lo en chiang deuh lo khu a liam tawh lo a liam dawn lo anga lan tawh hi chuan a hmin tawh tih na nia hei a hmin tawh a tui dawn lutuk an hna hi ka duh bawk a kei chu tui leh viau ang mani duh zawk tak nudan tak a siam te hi a hlim awm a maw chuwang chuanin harsalo te in tikhanin behlawi hnah tui deuhin kan bei leh siah siah mai tihna kha lo ni der leh ta nih chu an chakual vel chin a nge a rawng pawh ala hring nghalh mai ni camera phei chu tha se maw tui hmel dawn tuk camera in a zirlo chung pawn ti hian a lang thei ania a tui a mawi a tui a mawi bawk bei rawng mawi lo chu buai thlak chuwang chuan tui dawn hi ni tap mai ni